Te lo hawi rawh le. Kan channel ah kan lo lawm vek cheu a hei vawiin chu VC thlan a ni a Bawihte nen chhang chhe nu tawkin hei tlaiah vote thlak turin kan va kal ve dawn nih hi kan kal mek a hei a hawi rawh le bawihte le kan hri tlang lutuk a kan pik lutuk a kal hi peih awm loh tawk a mahse ah khua leh tui tha nihna chanvo kan va hlen ve dawn nih hi hawi rawh le bawihte le awi thli thaw em em mai leh nghal a kan pik haw leh vek ang tih chu hlauhawm chhun lai a nia ka tia chu pawh ni se thli thaw lutuk a thaw ang reng khawp mai Ka dal mai ang a sam a tho hei a pi pawh inti chhe lo tawkin ka bulah a ni lo heta a pui nen kan team vawi thum ṭe aṭaw chu kan hum ve kinah haw lampangah ka u in dawr thar a luah a haw lampangah ka u dawrah kan chawl haw bawk ang kan en haw ang ka la hmu ve miah lo va. Vote thlakna hmun tur kan thleng chho tep tawh a hei khilai khi kan vote thlakna hmun tur chu a ni a hei mi pawn lo tam tawh khawp mai. Nu tah hian number eng eng maw kan lak dawn aw hetah kan la dawn hetah mawle number kan han la ve ania aw tah A rawn phei lo awm lo. Teh reng mai. Hai rawh le bawihte le. Ka hruai lo ten bawihte tel lo in ka kal thei leh lem. Aw hei he ti lama hi hei kan pawl te. Pawimawh lutuk. Chho ve nge. Kan ti lang lawk, kan ti lang lawk aw. VC thar tur hi kan ti lang lawk. Khawnge an rar ini. Ka hmu lo aw. Han kal chho ve nge aw, han chhu ve siah siah nge. Khitah luh ve thei hlei nei em a chi lo. Kal ve dawn a ni hei. Aw hei ti lama hi hei. Aw vote zawng ho. Ka vote lo tur hi kan kal kan lawk teh ang. Ka vote tum lo deuh hi kan ti lang ange. Hai ka vote tum lo hi. Emaw switch te khan min ei ve la. Chi thlum min ta ve ngai lo. Min sawm buai duh lo chu hei ka hmet lo daih dawn mawni le. Eee thei vaw zan nei hi ka van chak em. Lang thei em thei lo ve. La rui te hei he. Dawn a nia chiah. Aw nia a nin awm alawm tiraw teh reng mai. An boruak a kal e. Enge independent candidate hi enge independent candidate awm chhun ania kan kawm lawk tiang. Oi ka mic kha ka vuah lova kan hre thei tho ang chu maw. Kan thla phang em? Eh thla phang lo e. Independent hi tling luah rawh se tiraw. Pawimawh kha kha. Tunah VCP tur kan ti lang lawk tiang. VCP tur kan ti lang leh lawk ang. Tu lo te sui la ta nia. Eh thau ani ma. Kan va ti ve zuai enge va ti fel vat ang tiraw. Kan dah tawh hrih lawk ang e aw. Vote thlak zo tawh te polling area hi a rang thei ang berin chhuahsan zel tur a ni a, VC candidate te erawh chu polling area hi an awm phal a ni a. Rei tak lo nghak tawh tute kan dang thei a ni. Chuvang chuan kan thlak hma ngeiin kan luh hma ngeiin thuthlukna kha fel fai takin siam ila ballot paper varah kan duh ber hming te pali chhut tur a ni ang a, a semna vah pakhat chhut tur a ni dawn a ni. Khan ti lang beng hei a au tu hi maw kan nghak mek a ni hei tunah hianin vote thlak turin kan thu mek a kan hmaah hianin mi hi an tam vak lo an thu len put a hei hmun hnih ah vote thlak theihna hi a awm a chuvang chuanin nghah reng ngai lutuk lo tur a ngai ang aw. He tlaiah thana tur ruahmanah hianin la thlak lo te Bawihte lo lo hawi kal rawh. zel tur a ni e. Vawiin hi Bawihtea thla sarih Bawihtea hi vawiin hi thla sarih a tlinna chiah chiah a nia dah hawi rawh le fel ve vuk vuk dawn a vote kan thlak zo tawh a ai vote thlak na atang ka rawn phei thingpui dawrah hei ka vahpah hian rawn hawi rawh rawn hawi rawh. A ngen char char thingpui dawr a chawlh thingpui dawr a khan chawlhpui lawk dawn nih hi bawihte le thingpui dawr a chawlh hi ka zak a maw mahni khua ah hian ka chawl ngai lo reng reng vawiin chu he ka vahpa vang liau liau hian kan chawl dawn nih hi hei theuh mai rawh aw chau ti khan. A lo en vung vung a maw nau nau khan. I nau pawh ril a cham tawh ang ei zung zung a. Tam vak lo. Vote kan thlak zo tawh a hei. A nula tei dawr thar a. Ka nau vote thlak ve chak tak tak te pawh heta hi la thu a ti la. Ka nau vote la thlak ve lo, vote thlak chak ve tawh deuh te pawh hei an thu a. Second hand dawrah. An la thu ni hei second hand hi an hralh thei em aw vawiinah hian kei chu hei vote thlak chhinchhiahna kha a awm tawh a ni ka kutah maw. An mut tual mai. A mu tual mai khu nam a ti ve lutuk a mu tlawn ve zah mai. Hi a nula te second hand dawr a nghak a nih hi hei le a fel ve ania vote kan thlak zauh a hei. Hei a fel ve vung vung a nia tiraw bawihte. Heta hi a awm tu ang remruati leh bak lu in nih hi an fel a nia aw kan veng nau fel an nih hi tiraw. Naute khal tur nen an keng thlap a nih chu. Fel ve vung vung a nia. Au remruat hian hei a pawm muhil tawh a naute chu a muhil vah vah mai a nih hi. Second hand chungah ti hian kan thu a, a nuam lutuk. Dawr nghakah min lo hmang leh sia ka chhungten maw vote thlak turin ka u leh ka naute khan va kal ve lawk a ti hianin kei hi dawr nghak tu ah ka chang hrih lawk a nih hi.